Ngai thatu le thlir tu te song song in zawain che bele vek ole tun chum kan video a chuan kan India ram chunga thil thleng nge chansin kan ngai thla in kan thlir ho le dona video te abula chang atop thlingin minlo thlir sakin minlo ngai thak sak le chho don ya India ram chunga state pakhat Kerala state a piang le Salian Baskara Karanavar chu kum samruk panga upani to in kum tam tak chunga America a na thoka awm to awang hian sum tam tak a kol chen tun to a in lama fa pahni fanu le fa pa nei bukin anni ho chu anu ho chuan an lo cheng ho ve mek boka amai ro chu Baskara hi hausa in sum lama lungai na tur nei lo viau ma se afapa binu chu a thin lung le ril ro lwa tu ber ani thunga a chan chu afapa binu hi rol ban lo lutuk chu nilem lo ma se ril ro lama mi pa ngai phak zan lo na nei ni in mania engma ti theilo ani ba ka mi ina an shil ang chu ti mai thina ni a chumi wang tak chuan apa Baskara le anu te ril ro chu a ha thin emiama ma se anu le apa te chuan no poite nei in chung kwa thatak din ni se chu anon chu apa nga ya a that chho ve mai chu an be se hle thong ani te chuan Baskara le anu poi chuan an fa pa ril ro lama arwal pol zan lo chu nu poi an zon sakran ta a thil ol sam tak ani do na wani te chu sheve reng ma se an be dong do bi khau lo an fa pa do taka an en kol chen chu nu poi thatak do taka en kol chun zom thei tu to chu zon sak tang tangin mi ho sa chung kolam ai ma chuan chung ko har sa le tla ber ve de ulek lama chuan mu a ol samjok po anin jing dewa ya chuan an be don top lama chuan nula pakha serini an ti chu tong fu in an fa pa nei po chu an lo rem ti ta a ani hi nula le kha thiam pa ngai tak ni in anu le apa te po chuan Baskara te chung ko din hun chu an lo she ve keu bok nen an fanunun anom de be se ni in ne na chu an lo pom ve ngal me boka te chuan kumsang ni pakhat kuma khan binu le serin te chu in nei zuin hun tam po akal ma chuan America lama an kal ve soi ta boka chutiang chuan hun te chu liam be zelin an hlimna tibel cha tur chuan panu dom tak nei ngalin an minga Aishwarya ti in an sa a ma se United States a kum tam tak hun an man ho chuan Baskara chuan anu pui chu a chan ta hlo maya hemi hnu a hian thutluk na har sa tak chu siam fel le thei shamin chuta chuan a pian le a seilin naram Kerala a avila lian le nuam taka chuan let le a hun rei lo te la nei chu chulai hmuna thlamong taka mangra tur chuan aril ro chu a sem le ta te chuan chu vila chuan a fapa binu le amo serini ba ka atuno Aishwarya te ba ka an chia hlo le driver tian chuan an cheng zui ta a etia pon ma tanga en mai chuan an chung kwa chu chung ko in hmangai le hlimhmel tak an ni a chumi wan chuan an then am ko veng te po chuan chu anin chunga chuan limna le thlamwan te chawin tha azar ni in an ngai hial boka ma se Baskara tan ero anuna limna thlen tu om chun chu atuno Aishwarya chu chu ni in atuno ne na anin fiam chang da chuan kum somruk panga lai ni to ma se Baskara chuan no pang thali ang maya ai ngai ba ka anau pan lai te chu chuak war thinin alung te po chu aleng be thil le bok ani te chuan November ni riat kum sang ni pakwa aron in her chuaka Baskara hi anna atangin pension to ma se jing taka thowin in chung sekrek eng emote chu alo ti ve rek rek thina ma se he ni thar hi chu adan dang taria win thil danglam le rat thak thlen ani chu alo in her chuak don tatlat mai ni po atlang sang to hle maya ma se Baskara ero aroma tang chuan tho chwa zai reng reng rel si lo chumi ni wan chuan amo serini ngai thalo chuan apa room lam chu han panin a room bul hnai a han thlen chuan chuata thil engemaw lo in thedar no chu a hmungal thoya chumi hnuwa chu thil a hre chang chak chu room a chuan nu zui ngalin chuta a thil hmu chuan ati thlabarin a barak khai chang hle maya chuta chuan Baskara chu nuna nei do lo ti hria tak hian a khoma chuan alo murek maya chu chau alani lo room chuata le Baskara taksa te chuan marchadip lo in phul tuarin room chung da chu alo hnok noi maya chu mai ba ka serini chuan room chunga thilman to tak tak da chu abawani ti chu hrengal thuain apa po chu damlo na awanga boral ani lo ani ti le tha ngai ni ti chu a hre chang ta hle maya hemi hnu a hian thlabar le mang ang takin pon lama chuan tlan chuak le in
police lam an hriat tir zui ngal ta ani te chuan kha zana khan engthil che nge thlengang le tunge achunga hetiang thil hi ti du anga engwangi ni ta ang baskarala USA atanga a hun hnung thamang taka mangral tura kerala a le le khani si a ma se he thon tho hi America a inchan ni in India rama lungchhia thlak takin ato paloni don jenga tin baskara chanchin lungchhia thlak tak hian mi tu po sum ngai nat na le du amna in abol ato chuan ti she engma an ni lawani ti ati chang hle ome ti chuan police ten baskara te in anon thlen hnuah chuan nu chuina chu an tan hmal ta molmola chota an thil shat ma sakber chu baskara fapa binu chu rel rolama rol ban lawani ti choni a tin police chuan twal thana thlen nia in chung omte chu an thil shat du ma saber ni in chuminia ina omte chu serini baskara moba ka an chi hlole an driver ti an ni a te chuan police chuan amal te te in thu zo fiana le komna hon chu an nei le ta ani chuta an soidana chuan November ni ria zinga an chi hlo jing tho chuan thil engemaw hmu nein chuta chuan in hmalama kongkhar chu alo in hong huaw lo ni oma chu an driver chu shil ngal vatin a hnu dewa sarini po chu an shil ve boka ma se serini chuan zana an mutma a an kal thei ani chu lo ringin thu tak khukin alo khuk pui bak lem lawa te chuan an chia hlo bok chuan baskara room bul hnaya akalaya marchadi blodar deuh noi chu hmu bokin chutia in hmalam kongkhar in khar lo ti le baskara room bula marchadi bua a hmu te chumi tu ka Uber baskara alo la tho chok mi alo ti te chu serini le driver te chu man hmo taka a shil hnuwa a tirlama kan soita kang khan serini chu thil omdan en fia tur hian baskara ruma aluta khania chuta a thil hmu te chuan a thong tak zet ani ber baskara chu nunna nei to lo hriat taka lo mu in alanda na ruk ro te chuan poisa cheng noi khat sing khat le sang khat bel zet a hlo bung rwale thil eng engemaw an lu chhuak ti chu alang cheng hle maya chu mai ni lovin baskara le khapui mo then khate po chu la tel bokin chung thu zong zong chu sarini chuan police hna chuan a soita ani te chuan in chung en dikna an nei zo to hnuwa police chuan chanchin thar hriat bel in be sei takin an then om te chu thu an zot fia ve le a chuta chuan baskara then om hnai ber chuan thilpui mo tak police ta na tangkai tur chu alo soi chhuak hlo mai khatia twal thana a thlen ma November ni sari kumsang ni pakwa zandar somle mi somli panga borvela khan mi pa pakhat rin hel om tak chu baskara in pon lama ading lai a hmu tholo soin mi pa tu ti hriat lo ding chu tungi ani ti le enge ati ti te chu alo zota chuta chu tlangwal chuan zung tora kal ani thole a bike petrol a zo thu te lo soin auto rickshaw driver mel hriat ani le nei lo thu te a zot ni na soya chumi hnuwa baskara ti thenom pa chuan a driver hmel hriat nei chu alo biak sak nge ani te chuan twal thana thlen tuk November ni kwa kumsang ni pakwa khan baskara ruang chu endik tora lak ni in chuta arwang endik tu doctor chuan baskara chuan hliam tam tak ani thu soin a thi chan dik tak ero bora kham khoplo re hlum nge ani thu soya hei mai ba ka baskara khan ruk ro te kha lo mu in a thei do pa lo be let be nge chu atum ni in alanga ma se ruk ro te chuan an tlan chhia theinan hian baskara kha an thata mai ni in an ringa ma se fin fi ana thatak ero chu om lo thong chumi ni wan chuan hnu chheina chu chhun som zel ani in police te chuan twal thana hmunte uluk taka an in le hnuwa chuan twal thatu chu misang dei ani theya an hriat lo ba ka baskara hmel hriat thani nge in an ring tutlat maya ani na taka chuan police chuan twal thatu chu tudang ni lovin a chen pui in chunga mi nge ni chu ring het purin heta hian police te hian chan thatak nei lovin mi an ring hlel ngot ngai lo ti chu soinon kherpo angai om love te chuan he khi sa po hian police chuan rin hlel chan thatak pathum nein chuta chuan a pakhat na baskara ui pahnih te wang kha ni a an che nei na hian hmel hriat lo an lo kal hian ui pahnih te chuan an lo bo chem thina ma se twal thana thlen ni hian an ui te hi an bo mi alawa tin he thil hian twal thatto chu ui pahnih te hriat chian tak le an nel tak ani ti po ati chiang hle ome a chan dang le a chuan an in kongkhar khani in khatia pui khoina thlen lai khan in hmalam le hnunglama kongkhar ti kha ain hong ve ve ya atira khan serin khan an kal theik nil ni in asoi kha ni a ma se police te ro chuan
kong khar pani te chu thataka kalnge ni te chu chui chuak liin chuta alan zel dana chuan tol thattu chu kong khar puya tang nge ya lut ni in achan chu lo ruk na hnu ma emo tukber che emo hmu tur om lo wang kha ni a tin kong khar ti chimya lawa pa ngai taka an lut the ni chuan in chunga cheng puitu chu an om ti po chu shilshan pa kher ngai lavin police chuan an chi cheng le boka heiba ka hian a pathum na chuan marzadip khani in chuta an chui zel hnuwa chuan marzadip chu baskara te chauka atanga lak ngei ni ti chu an chian nge ta a chuta chuan tol thatu chu chauka alu ru in marzadip chu ala ni in alanga ma se misang de ina chauka marzadip apa mu cha theile roma ken lu hnuwa ami tha taksa le chhot vela a phul kwal chu thilmak le common lo tak ani bok ani te chuan abula tangin khi sa in nam hnoi thi song song te chu oluk le ngun thluk zokin an chui thale ta a atopa chuan an rin hel na chu mi pakhat chunga che chuan tlata in chuta chuan an chhia hlole an driver te chu ani lo phota baskara thattu chu to dang ni lovin an mo serin nge chu alo ni reng mai kan thia chen the zok nan kumkal ta khan i han let le lok tiang serini le binu te in nei hnu khan serini chuan anu apasalanu chu in chung sekre khoibela te chuan apui ve thina seita kangkhan honrei lo te ya fanoron chingzuin amhinga aishoi re ti in an sakni nge ani kha te chuan hunte chu liam chelin serini po in america a omhun nget khwar so sabin saptong te azerba ka computer khoite chu azerta a anu a phe chuan a thian te kal tlangin plak na chu a hmu ve ta hlova ma se hete tang hian serini nun chu ain thlak danglam ta hlok mai thian tam tak se amin pon lama anon chu nuamati ba ka a chen ve na sa hle maya chu mai ba ka a pasal ri ro lama mi pa ngai phazan lo alo ni bok ni ngai zong dak te nin a pasal chu a ui re san ta fo maya chu tiang chuan anung chang le a kho sa zia te chu thalo chho tol tolin zu in te a chen chho ba ka ain chei do dan thleng chuan ara thlak chho tan viau ni turani it's my life ti ni om tak hian a pasal te chung ko poisa mang chuan anon chu a chen ani ta ber ma se chuti lai mek chuan a pasala pa baskara chuan amo nun dan thalo tak te chu alo hre thiam ve ve ka chumi ni wan chuan thu tha tam tak te a shil thin ba ka a zil haw ve fowa amai ro chu serini chuan lawa insiam thata hnekin apa hne na chuan ifa popula cheng tura min la du ani chuan poisa min pek zelangai to ang ani lo chuan ko om to lawang iro zong zong te po hi ifa pamingin da vekang che ti in alo vo le ta zek maya te chuan heng zong zong awang hian baskara le serini ti in kar chu a tha thei to mi ulo a hno de ulo ka chuan serini chuan ano credit ka chu ro chuak le in poisa te chu ren na nei map lapin apmang ta hem hem maya athalia bi lo lu chungchang serini chu an han zo te chuan zam ho lo hian engma a hriat lo thu sein a hnial fi thla thak boka emi wang hian ano chuan police hne na complaint te thelu ta hialin police chuan an chui hnuwa serinin anu ka chu aro chuak ani ti le poisa te chu a hmang ngei ni ti chu an fin fi azuita a ma se baskara le achung da chu in hnuk dok le in case chu uido an tum le a amai ro chu thunei tu te lam chuan thil de sol tu chuan shem ator ngi tur tholo sein serini chu tharei lo te chunga tan zela khongjui ani ta bok ani te chuan he thil a thlen hnu phe he chuan baskara le serini ti in kar chu siam thatle ngai na om to lo khophian a cheta hle maya chuti lai mekin binu ero rwal ban lo ani awang khan engma ti thei ani se lo chutakara chung ko nu ber baskara nu puila chu abora zoi ta hlo maya hetia a thi hnu a hian serini po chuan a hna cho cho san velein in lam in kol dur chuan om ta chota te chuan baskara chuan amo serini chu anun dan te a thlaka afapali atunu thataka en kolani pho chuan aro nei zong zong de chu amhinga ada tur thoti amin serini chuan pom tak angin alanga ma se baskara ero chu angai atha thei zan lo thung ti chuan america chuan serini chu au ire zel boxi nin engkim ati kholo zo vek lavin baskara chuan apian na hmun india rama kerala state a chuan vilalian le nuam tak chu asata a chuta chuan afanu de chung kwa po chu anbul hnaya chengve tor hian atita boka atira baskara hian fa pahni nein fanole fapa anei ti kan soido kha kan na shavek ome te chuan afanu hian pasal te nein chungkwa te po chu an lo din ve to a chutian chuan baskara te vela atanga helo te a chuan
pasal fanau tinin hian cheng ve in chu chuan bus kara chu a thlamuan ve em thin bok ani ti chuan bus kara chuan a fapa mahun ngai tu in cheng no esom pali ti danglam theilo tur hian ada thasaka he vila mai ba ka hian veibel chekhat vela hlu in chu a fapa hming hian ada boka ma se bus kara chu a hna atanga a pension hnuwa a chen na hmun Kerala a anlet le hnuwa chuan thamong taka a om thei chu injing to in khatia America an cho san ma ho khan a ro le asum de po kha serini a pek tur tho kha a ziak fel thla boka ma se chu mi hnuwa po chuan anin chung chu anuam thei chong ho lo serini awang bok chuan boina hlir chuan an khat le ta tho ani ti chuan baskara chu India alet le hnu khan a real estate thar boy puin a chhuak ve zo zo china ma se chutia a chhuwa hlan chuan an vila a ashiat ngai lo mi an lu chhuak fo chu muta zeu zeuin chu chuan angai ati thalo hle maya atira chuan baskara chuan angai belbel mai mai ani chu a hanjing lewa ma se arin hlen te chu zol kai te selin thil om dan chiang taka shiat adu awang chuan an chen om hnai waya amirin tak chu en thladora roin chuta chuan a thil hlo ruk chu a thleng dik chho ran do da tlat mai chung hun lai vel chuan baskara chu mi pakhat basit alia an ti nen chuan in fo thinin atira chuan sum do na thil lamte an soi don china an no dewa phei chuan basit alia chu baskara te vila chuan ron leng lu ta selin income ho na hunte an nei ta china ma se an sum do na chungchanga wang chawa vila a ron leng lu chu alo ni ho lo mai thon thura thlak tak enchana to chu alo ni don jeng alo ni te chuan serini le basit te chu in nai tial tialin an ngai song ta a atira chuan anin ka chu thu ve ti jet ma se an thu prei the tak tak lo basit chu vila chuan angam pasotin aleng lu jing tamal mal hle maya chu mai ni lovin midang ngai dan tur po chu poisa lek lo chuan serini nen chuan anom don chot ringa chumi ban chuan baskara te chung kwa chuan in hauna chu chok fawin baskara chuan a thei to pa do chu atum biawa ma se a to pa chuan ama no na ngei po chu a him to lo ani ti chu a hre thiam ve ta a chutian chuan amo serini chu mirin omlo takani ti chu atira tangin shikya ma se atong kam man do dan boro chholo tuk te chuan baskara chu atilungai zwal ta ema tin a hlo thona ana satak ema wang hian baskara chuan amo hminga a ro le asum ada zongjong te po chu sut le ta vekin serini chuan a ro chungchanga chuan thuneina nei lo se adu wang ani a chutiang tur chuan hmatel chhozelin benka te akal da china chuta chuan serini hminglan na reng deposit te le nomination de chu asut le veka baskara chuan amo serini chu a ho sakna atang chuan atui thlar mak ti na ni chu amai ro chu serinin apa thil di dan a sha chuan angai dan ani lo ba ka athinarim ema chumi ni wan chuan apa baskara da bo cha chu a thil tum choni to in ani bir ada bo to chuan a ho sakna zong zonga thone na po ani sak thei abe se ya ti chuan abial pa basit nen chuan apa tha dan tur chu ro hmana sem ngalin basit chuan a chen te pati ni din le sanu ra se te chu apunta a hemi hnuwa hian an pali chuan chet an lak dan tur te chu olok takin an jel ho le ta ani ti chuan November ni sari kum sang ni pako zan ani a serini chuan an ui pahni te chei tura chuan mothil na dam doi pol sakin hunrei po aliam main ui pahni de chu tui takin an mu hil ta borbora chumi hnuwa vila chunga mi te an mu hil vek ta mo tia serini chu thom dim taka thozal zalin basitale a chiante pahni an lu theinan hian kong khar chu abo hon sakta a te chuan basitale a chiante pahni chuan baskara room lam chu panhngalin nimhlum manga ni ko shilawa siam an tum phota ma se ahnar le aka an hup don lai tak chuan baskara chu ron har thutin ruk ro ho chu a ron muta a amai ro chu tlan chwa tumin a thei top chu a chwa ve takna a tlangwala thalai tak pathum chu ani putar mai to tan chuan ne ngai na aum neu lo chuta anjinga pakhat chuan baskara chu lukham hmanga ron hup ngal thutin adang pakhat le chuan atal chaklu tuklo nan akelam alo chelbe boka chuti lai mekin basita po chuan to e lola in baskara shoka chuan arek ta vak vaka chumi hnuwa baskara po chu ron zoi ta nokin adu kho boruak hip tur a mu zo tak lo awan chuan a boral ta ani te chuan baskara an tha hnuwa chuan miswal de chuan rugro anga lantir tumin arum chunga thil hnu le man to tak tak ta chu an la ta veka hei ba ka hian an jima tanga chhui zui an ni an hlo awangin serini chu umar chadip keng tur hian an tipoka hemi hnuwa hian mar chadip chu
baskara taksa le arum chunga chuan phulkwal vekin an chho san takngala ti chuan serini sumle pai adolwa dawanga twal tha po shi lo hi kumsom ni pasari mi chaw upala ni in a in puana le call record te an chhuizuin atang hian twal thana thlen hno ni lia man ngal ani a heba ka hian a hno December ni som pathuma athorwal pui dang zong te po chu man ani zui ve ta bok ani he thil thlenga hian baskara then ompa chuan twal thana thlen zan khan tlangwal pathum baskara inbula a hmu tho police chaw shirin police thil chui zui zel na ale an na thona na sataka puin ama awang leu hian serini thorwal pui te po hi an man theya chumai ba ka ani som ko chung chawin police hian court ne na tra set po an thelu theiboka ti chuan zon thla kum sang ni soma tral chaw tan ngal ni in tlakhat le achan me hnuwa ko chuan an chung tho chaw arel fil ngal te boka chota chuan serini an man masak be chaw double life imprisonment adam chung pi alam thleng po a zel bangzo tora achung thorel sakni in athorwal pui midang pathum te po kha dam chunga lung in tang tora ti ani te boka ma se zel chunga po serini chuan midang ta na nok sakni chaw la chun jom zelin boina chaw ala siam fo maya hetiang khe sawanga bela chuak ta po hi anom kha thle maya ma se maktak mai serini chaw ni zali somni pali chunga ta na bela chwa leilok torati ania he thil hi engtianga thlengi ani kanjin serini chaw tu bel chwangi ni ta angle engtin nge anon a man tak zel ti tele apasal fanaute ko sak chun som zel dan de po chu sha zui tur chu aum talem lo bok ani ole khati zong kha ton tumata na kan case nge thla khole the chu alo ni le ta a he case a in nge dan te comment section lama in lo soi vele chhodon ya